In zavaiin chibai ka buk a che u. In hriat angin ka tleirawl laiin thil tam takah ka hlawhchham thin a. Sikulah ka hlawhchham a, KFC-a thawk tura ka dil ve pawhin hna ka hmu zo ngai lo va. Havard-ah pawh vawi sawm chuang ngawt luh ka tum a, ka hlawhchham a ni. Mahse, vawiinah chuan heti hian in hmaah ka ding thei ta a ni. Engvang nge ni ta ang le? Nitin hian ka hma hun ka ngaihtuah thin vang a ni. Thil pakhat kan zawt ang che u. Nitin in hma lam hun leh nun hman dan tur te in ngaihtuah ngai em? Nge ni a, zingkara in thang harh a, sikul in kal a, school banah homework in ti a, phone in hmet a, in mu leh tawp mai zawk thin. Hetiang chauha in ti a nih chuan Nakin lawkah chuan in nunah thil danglam leh mak tak in la tawng dawn a ni. Mahse chu thil chu hlimna lam erawh a ni lovang. Nakin hunah mi hlawhtling tak leh nun hlim taka hun hman i duh a nih ngai chuan tun atang hian nitin i hmasawnna tur i ngaihtuah tan tur a ni. Nimin aiin vawiinah hian engmah danglamna i neih loh chuan hun i khawhral satliah mai tihna a ni. Hmasawnna tih hi exam a pass emaw, grade tha tak hmuh chauh a ni lova, nitin thil thar zir belh zel hi a ni zawk a ni. Khawvel hi a tlan chak hle a, i din reng chuan i hnung tawlh tihna a ni mai. Thingkung hi ngaihtuah teh u. A zar an sah thlak sak pawhin than dan a zawng hram hram thin. Nangni pawh thingkung ang hian than dan tur leh hmasawn dan tur in ngaihtuah fo zawk tur a ni. Thil thar zir ula, hmasawn tum reng rawh u. Hmasawnna hi lehkhabu atang chauh a lo kal a ni lova, thil tawn atang te, thil tihsual atang te leh thil thar beihna atang te in a lo kal thin a ni. Thil thar beih in hlauh chuan hmasawn in hlau tihna a ni ang. In zinga thenkhat chuan sumdawn tan in duh a, mahse hlawhchham in hlau si. Thenkhatin thiamna tih hmasawn in duh a, mahse in thatchhe leh em em si. Hetiang in nih chuan engtin nge in than thei ang? Engtin nge hma in sawn theih teh reng ang? Nitin hian in zawt rawh u. Vawiinah hian enge ka zir ang? Engtin nge hma ka sawn ang? tiin. Chhanna i neih loh chuan chumi ni chu i khawh ral tihna a ni. Ni tam tak i khawh ral a nih chuan i hma hun atan hun tam tak i khawh ral tihna a ni. Thalaite hian chhuan lam siam kan ching hle a, ka zirtirtuin min ngainat loh avangin ka fail. Ka pen a chhiat avangin homework ka ti lo. Sorkar a chhiat avangin ka hlawhtling thei lo, hna ka hmu thei lo tiin chhuan lam hlir chhuan lam hlir. Thuruk pakhat ka hrilh ang che u. He khawvel hian i chhuan lam siam kha a ngai pawimawh lo. Nun hi a harsa a, tumahin i hmaah rawn dingin, E khai, a pawi hle mai, ka lo siam that sak ang che a ti dawn hek lo. I tluk chuan tumah in an rawn tung ding dawn lo che, nangmah in i ti tur a ni. Hlawhtlin i duh chuan midang mawhpuh sim rawh. I hma hun chu nangmah mawhphurhna a ni. Nun hi a chang chuan a fair lo thin ngei mai. I thiam loh ni miah lova harsatna i tawk thei. Mahse, i inher rem thiam tur a ni. Hunnawina hian dinhmun a thlak lo. Thil tih action erawh chuan a thlak thin a ni. Mi tam takin hlawhchham an hlau va, mahse hei hi hre rawh u, i hlawhchham ngai loh chuan i hlawhtling ngai lovang. Hlawhchhamna hi tawpna a ni lo, hlawhtlinna kawng zawk a ni. Thir sakawr khalh zir ang khan han inmitthla teh. Vawi khatnaah i tlu a, Vawi hnihnaah i tlu leh a, mahse a vui ngahnaah chuan i chuang thei ta a, i tlan ta vawk vawk thin a ni. Nun pawh hi chutiang a ni. Tlu chungin hma lam pan rawh. Mi tam takin hausa kan duh a, mahse hausa turin an thawk peih si lo. Hlawhtlinna chu i pawisa neih zat ni lovin i hlutna value ah zawk a ni. Hlawhtlin i duh chuan mi tangkai nih tum rawh. Mi harsatna chinfel sak la, midang tanpui la, khawvel ti thatu tur thil eng emaw siam rawh. Mi tangkai i nih chuan hlawhtlinna chuan a rawn zui mai ang che. I thiante min hmuh la, i hma hun tur ka hrilh ang che. Mi thatchhia i kawm chuan i thatchhe ve thuai ang a, mi rilru negative i kawp chuan i rilru a chhia ang. Mahse, mi thahnem ngai, fing leh rilru dik kawp la. Anmahni ang khan i lo ni ve dawn a ni. Kan hun hmanpui tam ber te ziah leh nihna hi kan nih dan a ni chawk a ni. Fimkhur deuhin thian thlang thin rawh. I fing hle a nih pawhin midang nen inbiak pawh thiamna i neih loh chuan i thiamna chu a thlawn mai a ni. Inbiak pawh chu tawng vak vak kha a ni lo. Miin i thuchah an hriatthiam kha a ni zawk. Ngaithla thiam la, fiah takin tawng la, ngaihtuahna sawi chhuah dan zir rawh. Rim taka thawh hi a pawimawh. Mahse, i thluak i hman loh chuan i hun i khawh ral mai mai a ni ang. Thingkung kit tur mi pahnih han mitthla teh. Pakhat chuan hrei a la a, a chek nghal bawrh bawrh a. A pahnihna erawh chuan a hrei tih hriam nan minute 30 a hmang phawt a. Chumi hnuah chuan a kit chauh a. Tunge zo hma zawk ang le? A pahnihna kha a ni. A thluak a hman avangin. Thalaite hian pawisa chungchang kan ngaihtuah tlai thin hle mai. Pawisa ka neih hunah ka khawl ang kan ti thin a. Mahse, kan hriat chhuah meuh chuan engmah kan nei leh si lo. Vawiin atang hian tlem te te pawhin khawl tan la. Kum sawm hnuah chuan eng emaw zat i nei tawh ang. I mamawh loh thilah pawisa khawh ral suh ang che. Hriselna pawh hi upa te tan chauh a ni lo a, i taksa i enkawl loh chuan nakinah i taksa hian a hrem dawn che a ni. Tha takin thil ei la, insawi zui la, i taksa tichhe thei thil lakah te chuan fihlim rawh. I hausak hnuah i hman theih loh chuan chu hausakna chuan awmzia a nei dawn lo. Hriselna hi hausakna tak tak chu a ni. Ka tleirawl laiin company lian tak din ka duh a, mahse miin, Zek, i a anih hi, sap tawng zirtirtu rethei tak i nih kha, min ti thin a ni. An thu kha lo awih ni ila, vawiinah hian ka rethei viau ang. Mahse, ka dream kha a thlen ka ring tlat a. Ka dream tih hlawhtlinna turin ka thawk rim bawk a ni. I duhthusam kha nangma ta a ni a, midangin an hrethiam ve vek kher lo vang. Miin an nuihzat che a nih pawhin nang chuan chhunzawm zel ang che. Nun hi a tawi a ni. Ka thiante u, nikhat chu ka nung tak tak em? Nge ni a ka lo awm ve satliah ringawt tiin i la inzawt dawn a ni. Chu zawhna chhanna chu vawiina i thutlukna siamah hian a innghat a ni. Mi hlawhtling kan tihte hi nikhat thil thu-ah hlawhtlinna an hmu thut lo. Nitin an nun an ngaihtuah thin a, hun hi tawp thei lo i nei lo. Nakinah ka thawk rim ang, nakinah ka hma hun ka ngaihtuah ang i ti a nih chuan i ti sual der a ni. Hun hi a tlan chak hle a, vawiina i hun khawhral hi i nei let tawh ngai dawn lo a ni. Mi hlawhtlingte chuan hun tha nghah reng aiin vawiinah hian an tan nghal thin. Engkim i hriat vek a ngai lo, i tan phawt a ngai a ni. Hun tha nghaktu chuan engmah a thawk chhuak ngai lo. I duhthusam chu vawiinah hian tan rawh le. Keipawh Alibaba ka tan khan pawisa leh hmelhriat ka nei lo. Mahse ka ring tlat a, nitin ka thawk a ni. He ka thuchah atang hian thil pakhat chauh hre reng dawn ta ula, hei hi inhriat reng atan ka duh a ni. I nun leh hma hun hi nangma mawhphurhna a ni a, tumahin an rawn dinsak dawn lo che. I tluk chuan midang mawhpuh suh. I hlawhtlin chuan nangma thawh rah a ni. In zirtirtu leh i nu leh pa ten an tanpui thei che. Mahse i hma hun siamtu tak tak erawh chu Pathian bakah chuan nangmah chauh i ni. I vawiin hun hi i hman that chuan i nakin hun atan hlimna leh hahdamna i chhek khawl a ni. Hmasawnna leh hlawhtlinna chang turin i ngaihtuahna chawlhtir suh.